Awle, kan channel hlut tute ngaithla a min lo thlir sak tute zawng zawng Khawizu leh hnute tui luanna Kanan khua atangin chibai kan rawn buk cheu a ni. Hei tun tumah hian Kanan khua a upa Tlanglawma leh Pingul Zingi te nupa kawmna kan rawn nei dawn a, eh hetiang ang hun tha kan nei thei hi kan lawm khawp mai a. Tichuan upa Tlanglawma hi a pian leh murna a nu leh pa ten a hminga an phuah chhan Tlanglawma a nih chhan te leh a hringnun kawng he khawvel kum sawmriat chuang khaw eng hmu a Pathianin a lo kaihhruai tawhna Bible chuan ah mihring dam chhung ni te chu kum 70 chakna avangin kum 80 a lo tih te hmang thlengin ah an nupa kawp chawi hlim takin an hmangaih an tu an fate nen hetiang hian Kanan khua ah anmahni chenna in leh lovah an han awm a kan han kawm thei tur hi kan lawm khawp mai a. Awle tichuan ka pu engpawh ni se hei Tun tumah hian ah i pian leh murna i khua leh tui i lo chawr chhuahna atangin min han hrilh chho la, tul kan tih leh kan ngaih pawimawh lai eng eng emaw te i thusawi lai pawt chawtin kan rawn zawt mai dawn che nia. Aw, khawi khua piang leh seilian nge i nih engvanga tlanglawma han tih hi nge i nih tih lai te kha min han hrilh rawh le. Le a lo awm e chuan nia hei ka han sawi tur chu ka pian leh ka murna boruak ah chuan ka pa hi hrang vela a nia ka nu hi Damthangi a ni chung hun laiah chuan. Neihdawn khuaah an awm a tah chuanin chutih lai chuan tlemin a sawi thui deuh hlek chuan kan Neihdawn lal khen chhuma te khu keimahni tu leh fa ve tho mai kan an ni a chutah chuan Tualpui lal Pu Domana nau Khen chhuma hi Neihdawnah chuan tlang chang turin a pa ten an tih avangin Neihdawnah chuan tlang chang turin eh an phei a ka pa te ka nu te nen chuan Neihdawnah chuan khua an sahna hmunah chuan an phei ve a ni tah chuan Neihdawnah kan an awm ta a keini chu Neihdawnah chuan kan lo piang ve ta a ni. Tichuan chu Neihdawna ka rawn pian hian ah kan unau hi an lo thahnem ve a tichuan hmeichhia hlir mai hi pasarih in an zawn a ni. Chutah chuan thiante leh khawtlang ho pawh hian ah hrang vela te nupa hian a fapa an nei ve thei dawn lo a nih hi an tih lat lat an ni a chulaiah chuan ka pa pui pasal tha sakap mi thangkam mi te a lo ni ve nen hrang vela an lo ti thin ve a tin amah pawh hi zai thiam tak mai an hun laiah chuan sechhun khuangchawi an tih ah pawh a. Ah khuangpu an hman ve ber zing a mi a ni a chutiang dinhmun chu an nih ah hian fapa nei mai thei si lo chu fapa neih hian chak em em mai a an beisei thin a mahse tumah angin a nei lawk thei lo va chuta Pathian remruatna lo thlen ve takah chuan le. Nei thei lo tur an ngaih tawh hnuah chuan kei hi ka lo piang ve ta a ni. Chutah chuanin awmzia chu kan nu leh kan pa te hi khang laiah an la mawl ve a. A pian ni leh thla te khatiang khan lo ti si che lo pek a. Tichuanin khawvang buh seng hun lai kan ti vek ang aw a niang chu ngawi an dawh hun lai ah khanin luipuia tuipui ah khuanin ngawi an deh an dawh ta a. Chumi an dawhnaah chuan ka pa te ho rual chu ngawi dawn an riak hreuh a, chumi ngawi dawh hlan apiang chu ka lo nia kei hi. Chuvang chuan khatah a ni leh thla khat chuan kuang tak mai khan an lo ti leh ta em em sia ru tun hnuah kan chhuin leh kan chu ti em em ta si lo va, a ni leh thla tak erawh hi chu kan sawi hlei thei ta lo a ni. Chutiang chu kan boruak a nia. Chutah chuan kan lo pian ve takah khan ah e Hrangvelan mipa a nei ve ta lawmawm lutuk an tia tichuan tlang eh Hrangvelan tia mipa a neih takah chuanin a khawtlangin nei dawn khawtlang hi a lawmin kan lawm tak tak lawm. Chuvan hming hran hming hran a ngai hlei hle. Tlang lawm a, khaw tlang lawm a ni mai rawh se. Te an ti nak nak a. Marawh chu nu leh pa leh thian rul te chuan a engpawh ni se a lal hmangaih a i ti ang tih khan hming chu an lo sawi ve tho a ni. Amarawh chu lal hmangaih a tih ai khan tlang lawm a. Tih hi a hming tur a ni. An lo tih tak zelah chuan ehh Tlanglawma tiin an buatsaih ta a kan ti mek chu. Chuvang chuan ka hming atanah chuan Tlanglawma an ti ta chu a ni ber mai. Chutiang chu. Ka hming lo awm dan chu a ni. Tichuanin a nih leh nia, khan mi chin kha tikhan kan duh tawk ang a, e Leidawn khua atang chuan khawiah nge in pem? Helai Kanan khuaah hian in lo lut nghal mai em? Engtin nge in pem dan? Aw, nia, Nidawnah chuan tikhan kan awm kha kan han tlangval ve ta a. Aw. Chuan tlangval harh ve tak pawh kan ni a, a hun laiah chuan rualpui chak a sawi pawh ka ni ve thin a, lungdenah te tiang thir khuah te incheiah te pawh neih dawnah chuan ziam pawl tak ka ni ve thin a. Tah chuanin kan thenawm khawveng te atang khanin ah Kawlrami pemte ngu tih kha ka nu ho khan a lo in rawt ve ta a. In thum kha Kanana pem tur khan an lo in thu rual ta a. Chumi ah chuanin he pem ang an tia kan ram neih te. Ah khang ang kan thil neih reng reng kha kan hralh ve ta vek mai a Khawzawlah hian a pem thla leh mai zawk ang u kawl ram a han pem te chu an ti a tichuan Khawzawl khu khawpuiah pawh a la awm dawnin a lang a an ti a Khawzawlah chuan kan pem thla ta kan han pem thla kha thla khat pawh kan awm hman meuh lo tih ah khanin. Kawlram Kanan khuaah hian kan u kan farnu Hranghliri te hi an awm a, lo te pawh an lo ni tha ve bawk nen. Anni khanin Khawzawl a awm te chu ngaihnawm lo tih khanin Kawlram Kanan awm tur khan ka u Hliri chu a rawn chhuk a, min rawn hruai ta a ni. Tah chuan keini chuan ka han duh lo deuh na mahse ka nu khan e u tena khelai a phai zawl a awm a ni chutiang khatiang awm nana tha tia hetia rawn kal ngar ngar mai chu a ruak ringawt tur chuan kan hawn tir thei lo vang. Kan zui ngei ngei tur a ni tih hian ka nu hian a ti lui leh ta si. Tah khan a nu te thuawih loh kha chu kan ngam leh ta si lo va, kan unau ho chuanin kan u ina min sawmna chu kan zui leh ta thung a ni. Tichuan Khawzawl atang chuan Heta neih dawnah ni khat vel cham in kan chho a chu chang chuan khi ah champhai ah heta kawlram kanan khuaah hian kan pem lut chho ve ta a ni chu chang chuan eh tun thleng hian kan awm chu chu sangchakua 63 kum February thla tawp lamah a ni. Chuan sangchakua 63 kum tawp. February thla tawp i ti maw? Chutiah chutah Kanan in luh hian Kanan khua hi chhungkua engtiang vel nge lo awm tawh hetah hian a chhungkua engzatna vel nge in va in nih? Kha kha a rin aiin kan lo inchhut lo khawp a, in za chuang lai chu awm ve tawh ang ka ring a khaw dung phei takah chuan maw tin thah do ho leh Falam lam mi kha a lo awm nual tawh bawk nen inza vel lai chu kan awm mai thei a amaherawh chu a kawng dung lam lian dung ah hi chuan an inchhuahna lam kawng thlang lam kan tih ah chuan a lam lian an bak hi chu a inthuah hi a lo awm miah lo va. Hemi tlak lam kawng chhak lamah hi chuan kawngpui thler hnih vel bawr ang chu ihh an awm phei ve teuh tawh chutiang vel chu niang a zah chiah kha kan chhiarin kan sawi lo va amaherawh chu tun te ngaihtuah chuan tlem te an la ni. A lawmawm khawp mai ni e. Tichuan Kanan chu chhungkaw za tha vel ti mai tiang aw. Chutiang vel an lo nih chuan zirna sikul ang chi te, kohhran ang chi ang te hi kohhran te hi a changtlung em? Khawtlangah sikul ang chi te hma lak tawhna te a lo awm em? Engtiangin nge miten hma an lo lak? Khatah khan nge hma in va la chhunzawm nghal nge engtin nge? Chu laiah chuan zirna hi a tha lo khawp a. Sorkar sikul tha hi kan la nei lo hrim hrim chung kan chhoh lai chuan chutiang chu a nia a mission sikul hi erawh chu a awm zeuh zeuh a veterian pawn an nei a tichuan. Ehh ICB kan tih mai hun laiah khan mission sikul ang khan siam ve bawk a chutiang chu a ni a sawrkar sikul tha tak kha chu a la awm lo a ni chung lai chuan. Tah chuan nia. Chu chu sawm sang zakua 63 vel a ni ta a. A nih leh engtin nge ka pi nen hian in han intawn dan? Khawiah nge khaw khatah chuanin in lo awm sa nge ni a, khawiah innei nge in nih? Hei hi a ni ka thiannu hi a pianna tak chu Champhai. a ni a chuan champhai ah hian 44 ah a piang ve a niang chu chu a pa sawi kan hriat ve dan chu a nia ta tang chuanin la naupang takin tui tha phaiah hian an pem phei a. Tichuan tui tha phaia an awm chu tichuan puitling lo han ni ve in keini hi han ti hmasa ta phawt ila keini hi 1963 ah kanan kan lut a ka thiannu hi 1964 ah. An pem lut ve thung a. Chu chu hei mi ka nana kan inhmuhna Hmasa ber chu a ni mai in ka hria a. Tah chuan Kanaan-ah chuan hian nula tlangval niin in han inawm tlei chho vel chu a nia tiraw? Aw nia. Ka pi chu nula fel tak niin Kanaan-ah i lut tawh, i lut a. Ka pu hi tlangval tha tho, infiam mi tak, tlangval hmel tha tak a ni a, engtin nge a rawn tunlai tawng takin beiseina aw a rawn ti lian viau che nge ni a, enge engtin nge in han a rawn chhai vel dan che kha thawnthu ngaihnawm deuh te awm em le? Hna te in thawk dun a, in han in lawm tawn vel nge a nia, nge engtin nge a rawn rim deuh, Mizo tlangval nula rim khan a rawn rim deuh chuk che em mi? Nia, in rawn rim thin kha tawp chuanin kan innel chho zel ta. Kei hianin ka naute an la tet avang hianin. Pasal nei thei ka la ni lo. Ka naute ka nu leh ka pa an an ri thei lutuk ang tih ka awm loh chuan hi ka lo ti ve a. Mahse ka pa hianin a nanga kar tiang a duhtu ve te chu nei la a tha ber mai. Khawhra nei pasal neih hi ka ring ti lo a ti tlat a. Tichuanin an lo leng kha a lo aw ta mai a tichuan kan innei ta. A chu kum khat vel zet chu in han inrim tawn a, in han inngaizawng vel chu ni ve phawt a maw? A ni ber mai a. Tichuan, ni leh sangkhat za sangkhat zakua 65 engtik ah nge in inneih? January ni 25 niin. Tunge kut suih che u? Biakthuama, Methodi Pastor Biakthuama. Ah Reverend Reverend Biakthuama. Aw. Hei chutih lai chuan Khampa tah hian a ni Pu Biakthuama chu Pastor in a thuam a. Keini Presbyterian lam kha khamiah khan Khampa tah chuan thu chuan lo awm ve tawh nain khatih lai tak kan inneih lai khan Pastor hman tur kha kan nei lo a ni. Biakthuama awm takah chuan a inchhawr tawn thei kha kan lo nih tak hrih ah chuan kan va sawm ve a kohhran rem tih neiin tichuan tah chuan kan insuih chu a ni a. Tichuanin nia Pathian tih mi tak a kohhran leh khawtlang bel tlat nu leh pa te thuawih tak mai niin Chutiang chuan nula tlangval chu in han innei chho ta kha a ni a. Tichuan nia hei fate hi tichuan engtiang nge fate hi unau engzat nge an nih tunah hian? Nia hei fanau chungchang thuan Pathian malsawmna chu kan nung khawp mai a. A mipa hmeichhia hian kan hrin ang ang hi. Hei an la dam tlang zel a. Tah chuan fa hi sawm fa leh aw fa chu pakua nih chu mipa panga hmeichhia pali kan nei a chu chu Pathian zar an dam tlang a tin tah chuan umm nupui pasal pawh hi anmahni hmuh tawkah chuan an nei kim tawh a. A lawmawm khawp mai kha Lalpa laka rochan fanau fanu fapa te pakua inneia Pathian zarah an puitling tlang a, he nupui pasala tunah rih chuan vanduai rih angin lang mah se a Pathianin thil tha zawk te pawh a la herh chhuah tir turah ngai ta ila maw? Chutiang ang chuan i tu i fate nen hei ti hian helaiah Kanan khuaah mi hmasa leh khawtlang kohhran ang pawha. mi tangkai tak a niin hun in han hmang chho a. Nia ka pu helai hi ka tia hringnun hi a kum sawmriat kum sawmkua han dam thleng a, a nupui pasal sun hi an ni hlawm a. Amaherawh chu Pathian zarah engni erawh chu Chutiang chu ni lovin kum 80 ka pi pawh kha kha kum 74 lai mai niin hetiang hian hun in han hmang chho va, a lawmawm khawp mai a, kan ngaihthlak tawh ang khan ah kum 58 kum 60 dawn thaw in inneihna hun te a lo thleng ta reng mai a, chumi piah lamah chuan A rawngbâwl kohhrana rawngbâwltu upa te in lo nihna te pawh kum 50 lai mai a lo tling chho ta a, thil pathum in nunah a hmachhawp hlim awm tak mai in thil tawn rahbi duhawm tak mai in han rap chho a ni a, hetiang ang ni tur hian Pathian malsawmna dawng mi vannei ih Nupa nih loh chuan thil a theih lo va, tichuan nupa karah tual thu te a lo chhia a, eng eng emaw avangin mi tam tak chu nupui pasal te kan inthen fo thin a ni. Marawh chu nangni chu chutiang ang chuan a han intih thiam loh tak tak hi chu nupa chhungkua han nih chuan a awm lo thei lo va, Nge han inhauh chang te leh han intih thiam loh chang te chu lo awm thin mah se, chutiang ang karah chuan kawp chawi hlim tak niin hun in han hmang chho thei a, a lawmawm khawp mai a. Tichuan, nia kohhranah khawtlangah a hmingin a rawngbawltu emaw eng emaw hnachelh ang chi te leh sul sutu ni a hma han lakna i neih ang chi chi te kha min han hrilh thei em aw? A bikin. Kohhranah i han sawi hmasa teh ang. Upa Orden ah hian nang aia upa Orden hmasa an awm em? A eng aw lo awm ta ang se eng zatna nge i nih tih lai te kha min han hrilh thei em aw? Nia hei ni e, heng rawngbawlna kohhran lam thilah hian keimahni boruakah hi chuan naupang te kan la ni kan inti a. Marawh chu mite an lo inpiak na leh an lo hmahna lam hi chu thuhran ni se la. Chutah chuan keini Kanaan-ah hian khatia 63 a kan lut kha. Tikhan kohhranah thalaia te theih tawp mai khan an che ve mai a. Chumi ah chuanin naupang tein 67 ah kan fapa Ropianga te eh an pian kum niin ka hria khatah khan. Kan kohhran kal hmangah chuan tual upa kan tia a kohhran committee chumi ah chuan tual upa min thlang ve a nupui kan nei zet chauh a nih mai chu khatiang khanin ka han ni a chutah chuan tual upa kum hnih thum vel te chu ka han ti ve loh lo va. Tichuanin 70 leh leh ka lai chiah kha ka sawi sual a ni maw ruk sarih ruk ruk kua aw sawmkaw kum kan tih ang chu rukkaw kum khan khatah khan eh. Kan kohhranah chuan upa orden hi kan nei lo em mai upa i ngaihtuah teh ang u an ti a kan pem laia kan kohhran upa pahnih te kha an thi hman tawh si 68 ah leh a rukua. A 70 kum a ni ang a pa van hela nupui tih kha chutah chuan kan upa pahnih khan thi ta mai si upa nei lo in kan awm ta chutah chuan upa kha a han tel ta a upa pali thlang turin. Peteri ah kan dil a. Tichuan Peteri a lo thlen chuan upa thlan phalna kha min an pe ta a Peteri khan. Chumi ah chuan upa chu kan han thlang kha keimah chiah kha ah upa dilna khanin thlang tura phalna hmuh kan nia. Mahse pali lai kha min hmu na a phalna kha ka han thlan tak tak khan keimah chauh kha thlan tin ka ni ta. Tichuan keimah khanin kum hnih kha upa dinhmunah kan ding ve ta char char a. Chumi kum hnih ka din hnuah pahnih kan dil ve leh chu chu Upa Lalkunga leh U Chawngchhuana hi upa kan thlang ve leh a ni. Chu chu kan dinhmun chu a ni deuh ber mai upa ah chuan Kanan ah chuan Kanan kohhran hian kan thlan tlin upa ding zir ding ber chu tunah hian kei chu ka ni rih a nih chu. Eh a lawmawmin i chhuanawm khawp mai nia chutiang chuan kohhranah hna rawngbâwl hna pawimawh tak mai i han chelh chho va i chhuanawm tak meuh a ni. Tichuan a nih leh a khawtlang angah hian zirna sikul lampang ang chi ah te Mite han huaihawt a emaw thiante han zai zap a hna han thawh ho na ang chi angah te hian eng nge khawtlang tan ah chutiang chutiang chuan hma ka la ni han tih tur ang chi te min hrilh thei em aw. Hemi khawtlang tana rawngbawlna ah hian nia kan sawi duh pakhat chu lehkha thiam. Kan ni lo a, chuvang chuan mi mawl kan ni a, keimahni tawng te pawh hi kan chhiat thiam tawk tawk kha kan lo ni a, ama chu khatiang kawngah khan kan nihna ang tawk tawk ah hian tan la a inpe peih tak mai hi ka lo ni ve a. Chutah chuan khawtlangah sikul kan ti eng eng emaw te pawh an ti a chungah chuan a thahnem ngai a ah thil ti tur chi chi zingah hian min lo thlang thin ve a chungah chuan sikul committee ah te. Ah building committee kan tih angah te a khatiang te te ah pawh khan kan phak ang tawk tawk a ka lo ni ve zel a thiante zarah chungah chuan nihna sikul ah te ka lo nei nual mai tin hei primary a bik tak. Keimahni Kanan C group ah te phei hi chuan eh keimah a ni chhungkua ti deuh thawi la a ni mai awm a tih tur tluk khanin kan veng sikul ah hi chuan bul ka lo tan a chutiang chuan kan ti char char a. C group sikul te phei keimahni din chu a ni liau liau tluk a ni kan ti thin a tunah chuan hei sikul tha deuh pawh hi kan nei tho khulaiah khuan chutiang chu a ni a khawtlangah middle ah pawh ni sela committee ah te hian ka nih chang a awm ve deuh reng mai. A lawmawm hle mai Kanan khawtlang C group a. Sikul chu Pu Tlanglawma te sikul tih deuh thaw khawp a miten a an sawi theih tura bul tantu leh sikul zirna sikul dangah te pawh sul sutu tangkai tak mai ih han ni chho lai te kha a lawmawm a tichuan ni e rawngbawlna leh kohhran huangah khan Pathian tih mi in nihna piah lamah Pathian thu te pawh. Eih hriat ve fe a ngai a ni tih hi hai rual a ni lo va, chung piah lamah chuan Kohhrana Pathian fak leh zai ho na ang chi ah te hian Ah zai hruaitu emaw solfa ah solfa zai chiah lo lengkhawm hla ang chi angah te hian eng nge i inhmang em? Khatiang ang te kha i tui zawng te a ni em? A zai ah hi chuan zai duh mi zai peih em em mai hi kan nia. Amaherawhchu a solfa Lam zawnga thiamna tiang zawngah erawh chuan mi va zirtir tak tak thei chu kan ni lo va. Amaherawh chu hla zir leh lo ni khuah chuan mahni chanpual awm te te hi chu kan in en thei ve tawk tawk a. Chutiang chuan mite zirtir tak tak thei ni lem lo mahse Mahni mahni chuan tawk ang chu han ti vel nawk nawk thei hian kohhranah pawh hian kan awm chho ve a ni khawtlang thleng hian chu chu kan dinhmun chu a ni. A lawmawm hle mai nia solfa mite zirtir a kaihruaitu i nih chiah loh pawhin eng nangmah i intoh delh thei a, i inzawng awng thei tihna a ni a. Tichuanin ih vawikhat kha. I hla phuah upa orden hla tih ang reng te kha zaipawl emi eng emaw sak te kha a awm em? Aw aw zaipawl a ka hla sak ka phuah taka chu kha a bu pawh kha pakhat phei chu min pek kha Pi Lianthanga khan a hawn ve daih ta mai a. Kha kha chu ka hmu leh tawh lo khawp mai tih kha kha chu Jubilee hla a nia. Keimahni Pathian Kohhran Jubilee hla kha kan inphuah siak a tah chuan a phuahtu pawh kan awm nual mai tah chuanin an endik na khanin pakhat namin pe a lawmman te pawh ka dawng a. Zaipawl ah te pawh a remah an hmang tluk tluk a chu chu a la awm thei a tih loh la pangngai pakhat erawh khaw chu hei a ziak ka hmu leh mumal tawh lo leh nghal a chu chu a kei ka lo chhinchhiah rei em em lo lo rei a. Chu a lehlam tawh a, chuvang chuanin a ziak ka hmuh leh vak loh phei chuanin ka hre em em tawh lo mai awm ang ka ti. Chutiang chu ka nia hla hi chu vawikhat rilru a lo lan lai kha chuan a hla hi rilru a lo lan lai a tih lai kha chuan bawh zui hle ila chuan hla hi Pali pangai chu phuah chu har lo emaw le ka ti mai ve a. Mahse a hnuah kan tui a lo reh deuh takah chuan engmah a lo kan ni ta a ni. Hla phuah chuan sawi tur te chiam ka nei lo. Nia hla hla pali nga phuah thei tur rin pawhin Pathianin talent a pe che a. Tichuan khuang. Te nena lengkhawm zai ang chi ah te pawh hian i inhmang viau niin ka hria a, i that deuh lai ti mai tih ang aw chungah te pawh chuan. Tichuanin hei Kanan ah hian upa pawl ang chi Mizo upa pawl kan tih ang chu maw hetiang ang te hi an din a ni em? Chungah te chuan engtiangin nge hmalak theih? Kanan ah hian keimahni ho din a nia. Heng lenkhawm boruak angah chuan a kohhran zawnga pawh hlimna kawng nena zai lam chi a pawi ka nana hi chuan a a ti ber pawl a mi ka ni ka ti ve thei ang kohhran kaihhruaina ah hian chunglai upa kan han nih tirah te pawh hi ka nana hian upa. Ni chhun kan nia, kohhranah hian heng Methodi kan tih, ICB kan tih ah chi hrang hrang hi a awm ve nia UPC pawh. Heng zai velah hi chuan khuang pui leh khuang te nena zai, khawhar nena zai kan tih ang chiah chuan a ti ber. Pawl zinga mi ka nih ka ring. Chutiang chuanin Mi pawh hian mi hi an fak ve viau thin chungah chuan e upa lawm a nia a khawhar zanah pawh ni se a hei kawngpui leh kuang te nena lenkhawmna pawh hian an ina min hruai hi chuanin a tui loh tak tak hi kan nei ngai lo te hian ti ve thin a chutiang te te chuanin a lo ti ve thin a chuan zai hi chu. A nuam pawh ka ti. Chuan hei tuna upa pawl keimahni kana lam pawh hi a upa te ding veng u upa pawl hi kan ti kan ti a. A nakin hnuah chuan Pu Hriata'n thiah khanin Hriata te chhungkhat lam hnai atang te leh a sawta REC atanga kan upa Pu Lalbuanga te. Chu tuam atang khan ngawi teh u ka nanah hian upa pawl i ding veng u an ti a a ti khanin min rawn sawm khawm ta keini lengkhawm lama taima leh tui ho kha chu mi a in ko khawm zung zung a mi 20 vel bawr kha kan in pun khawm a ti khan kan ding ta a chutah chuan Arisi upa. Lalbuanga hei chair ah kan nei a chutah kei a vai a lut a tichuan kum hnih thum an hruai a keiin Pu Buanga an thi ta bawk a keiin kum hnih thum kan hruai leh a tikhanin kan inthlak chho ta zel a tunah hian mi za chuang zet lai member kan nei tawh a. Kan khawhar lengkhawm zai leh tih vel pawh hi kan member hian tha khawp a an duhawm asin kan upa pawl member chu. A ni chu tichuan chu upa pawl chu kum engzat nge a din tawh? Kum 10 a nia tun kum thar February ni 27 vel chu. Jubilee hman nan i hmang ang kan tia chulaiah chuan sumpai pawh an thawh nual tawh a chumi ah khian February ni 27 ah chuanin Jubilee kan lawm dawn a ni chu. A lawmawm hle mai Mizo upa pawl nge kum 10 a tlinna 2024 lo her chhuak tur maw February ah lawm min han beisei a ni a tichuan chu upa pawl kal tlang chuan a lengkhawm zai lengkhawm zai tih tur nge chung ang te nung tak in han nei thei a a lawmawm khawp mai a. Upa Tlanglawma te nupa hringnun kawp chawi he khawvelah an inneih kum 58 lai lo tling tawh te leh anmahni hringnun te pawh kum 80 hringnun kum chhiar a han chhiar theih tur inah kan han thleng lut mai ni lovin anmahni puala hetiang ang hun la a. Kan han inkawm thei hi a lawmawm ka ti khawp mai a, Pathian khawngaihna zarah eitu leh infate tana pi leh pu chhuan awm tak ni zel a, kohhran angah te pawh upa a thangthar zawk te, valai zawk te, tho thang tha zawk te awm mah se mi tangkai tak in nih chhoh zel ka duh a. Intu infate nen hetiang hian Kanan khawtlang timawitu, Kohhran tichangtlungtu, khawtlang zahawm tizahawmtu chhungkua nia hlim tlang taka inhunte hmang chho zel turin kan duhsakna kan hlan che u a ni. He kan channel kal tlanga Pu Tlanglawma te nupa a zinkawng min lo thlir saktu zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Awle khawi ka pu, kan chibai teng che u aw, a lawm awm e, Lalpan malsawm cheu rawh se.